Pu Tinbiaka Ai KM High School Headmaster boral zan kha rapthlak hi ka ti lutuk a. Grace Hospital ah an dah chho va, halpuah a puak chur chur a, ani asthma lam nei nei a, a thaw hlawi hlawi a. Tichuan dawn tawi tak tak hospital bul ania ka ha lo mai ang ti bawk si lo va, a puak ri dur dur a, rimchhi a lut reng bawk a, boral zui ta a ni. Chuvang chuan mi tam takin heti em em a harsatna an tawh hi yma mite tana rawngbawltu hian engvaia kan tih tawp lovang tih hi kan ngaihdan a ni. Tin, chu mi tuar zuam lo chu Aizawl chheh velah taxi te motor hmu thei ang angin a inphur chhuak a ni. Chutiang khawpa midangte harsatna thlen chu engvange a kal zel ang kan ti a ni, a tawp tur a ni. Kan ti a, man lam kha chu kan innghat ngam lo, man thei pawh kan ni lo va. Mahse chu nasa taka inzirtirna chuan a dik alawm min an ti, mi pangngai chuan a dik alawm an ti mai a ni. Tin, nikum khan chiang deuh ka hriat chu in pahnihte ar vulh kha a pul nasa lutuk a ni. Keini chauh khan kan hal lohna kan veng thenawmin hal tho avang khan a rim chian tuar a, taxi in an ar thi kha an trip nghek nghek mai a ni. Nuaih engzangin paih ang le a rapthlak lutuk a ni. Chuvangin heti em em a mihring leh kan ran vulh tena kan tawrh rengna hi kan chenpui dawn. Keimah chu hrisel tha ka la nia lo mahse kan inzawhna chu a ni leh i hal lui dawn ang chuan i nangmah emaw i chhungte emaw damlo chak lo tak phut zawk a dinhmun che mai thei a an awm hunah in bulah kan rawn hal veng i tuar zuam em kan ti mai ni. Nangmah chauh in ngaihtuah suh midang a ni kan ngaihtuah ni chu yma chuan midang tan kan thawk a ni tih kha kan inzirtirna nasa ber chu a ni a.